Lalompuya son of Zaliana tlungvel zo tuiveng chu August ni som paruk thim hlim khan anu puilal nun moi chuan a hroka le a ngong le a kut zung te veilama chemte in a zeisak thudon danin an ni nu pa hi tlungvel ram ron te zaw tuirial kama thlam nein ram an riak duna bak tong lama thuthleng an order chu lak ni se an tia an nu hian adu tlat lo awangin anin hial ta a anin hial nu hian lalom pui chuan an nu chu amut san maya chutia amu hil chu anu pui chuan chawhme channa chemte in a ngong mun hia azeya a hroka a hrok bok kalin a zei boka a kut veilam zung te a hloi sak bok ni in thudon na chuan a soi an thlam then omanu pakhat le mi khwal papahni luikal kong puya ron chuak te nen chuan chan an tuma lalnun moi hian tuma ron inrol su ti in a chemte ken chu avei kwal fuwa maya mi khwal te chuan inrol na chi angai lovin an kian san tangot maya an thlam then omnu chuan ramriak ve tho te chu phone mangin a pun le ta a thlam then om hnai te an ron thleng vata hriam hrei hmanga pasal kut thlak tu lalnun moi hi thlam hnuaia alo biru a lungvel VDP ten manin Kulikon police outpost a lalnun moi hi an hlan ngal ani pulal ompui hi Falcon Referral Hospital a kalpui ngal ni in doctor te chuan hmun saria an thuia ang honga thi sen jam pui hmun hi a zei cha po enkol ngal vat ani awangin ngei to om ani lo thu don ani